Thil mak hrang hrangin lawr khawm leh teh ang. Pian hnu lawka bo naute chu kum 70 hnuah hmuh leh a ni. April ni 28 1998 khan Groote Schuur Hospital, Cape Town, South Africa ah chuan Kalesti chuan a fa pakhatna tur nau a nei a, fanu neiin a hmingah Zephany an sa a, a nau neih tuk thumnaah nurse pakhat hian a rawn titi pui luam a, reilote hnuah Kalesti chu a mu thlu zawk a, a han harh leh chuan a fanu chu a lo awm ta hauh lo mai. Misual nurse thuama inthuamin naute chu a ru tih an hre chiang ta thuai a, theihtawp chhuah a an zawn pawn an hmu zo ta lo a, an beidawn san ta a ni. Hun a lo her zel a, an fanu ruk bo a nih atangin kum 70 zet a liam ta. Kalesti te nupa pawh fa dang an lo neih belh nual hman tawh a, an fanu bo ta Zephany chhang chiah Cassidy-i pawh kum 15 lai a lo ni ve hman tawh a, high school lut ve in pawl riat a zir ve tan mek a ni. A school luhna ah amah ang deuh mai an senior pawl 10 zirlai Mrs Solomon a awm ve a, reilo te chhungin sikul naupang te leh zirtirtu te thleng mai chuan an ni pahnih in an zia chu mak an tiin an titi tui ber pakhat a ni hial ta mai. An ni pahnih pawh chu an inhmelhriat ta thuai a, an inkawm ngeih chho zui viau nghe nghe a ni. Cassidy in a nu leh pa te hnena an school a pawl 10 zirlai amah ang deuh mai a awm thu leh an inkawm thin thu a sawi chuan an beng a verh ta zar mai. An fanu bo ta kha a nih ngei ringin an hmalakna avangin Mrs Solomon-i DNA chu test a ni a, a chiang ta. Mrs Solomon-i chu an fanu kum 70 liam ta a damdawi in atanga ruk bo Zephany-i tia a hming an sak ngei kha a lo ni. Khamini khan Lovato Solomon-i chuan nurse thuama inthuamin hospital atangin naute kha a lo pawm chhuak a lo ni. Naute rutu Lovato Solomon-i chu man niin 2016 kum khan kum 10 tang turin court in a chung thu a rel zui ta a ni. Mahse he a naute ruk bo nula ve uai tawh Mrs Solomon Zephany a hming hmasa hian a lo enkawl seilen danah selna tur a hriat loh thu te nu tha tak a nih thu leh a lo enkawl dan ang baka tha a tu nu leh pa maiin an fa te an enkawl bik loh tur thu te sawiin a fak hle a ni. A nu leh pa tak tak te chu an hming pawhin a ko ngai lo va, ka nu ka pa pawh a ti ngai lem lo. An chhungkua chu nuam a ti lem lo tih chu chiang fek fawkin sawi kher lo mah se a tawngka atangin a nu leh pa tak tak hi a nel em em lo va, an in pawh nuam a ti em em lo a ni tih hriat theih a ni. An zingah pawh a cheng zui ta lo bawk. An in tha then zui em an in ti tha zui em em lem lo niin a lang a ni ber mai. Ni khua a hriat theih tirh atanga duat taka lo enkawl tu amah rubo tu chu a nu tak anga a en zawk chu a ni zui ta zel tho a ni. Court chuan a hming a ru bo tu nu in a lo phuah. Mrs Solomon hi chanchin bu a tlang zarh lo turin thu pek a chhuah a, he thu pek hi 2019 khan hlih a ni ta chauh nghe nghe a ni. Kum 42 hnuah hmuh an ni. Kum 1971 May thla khan South Dakota, USA ami Cheryl Miller-i leh Pamela Jackson-i te chu kum 70 mi niin high school an kal dun a, thian dun inkawm ngei em em an ni. Sikula an thian dang te nen kum tawp exam zawh lawmna a an neihna tur lam panin car-in an inkhalh chhuak ve a. Chu chu chin hriat lovin an motor nen lam chuan an bo pil ta hmak mai. Kum 40 chuang hnuah pawh ngaihdan engemaw siam mai loh chu police te tan pawh bawh zui chiam dan awang hle. Pawngsual hmang case nei tawh thenkhat te an han dawp leh lawp lawp ringawt thin a, evidence pawh nei tha mumal lem lo a tan ina han khung lek lek te pawh an nei thuak thuak hman a ni. September 2023 kum a lo her chhuah chuan South Dakota, USA ah chuan kum dang thal aiin khua a kheng rei a, lui te pawh kum dang zawng aiin an kam zual bik hle reng a ni. Chu thal khaw kheng tak mai chuan police te tan thu lawm awm a rawn hai lang ta. Blue Creek an ti. Kawr chu kum dang aiin khawkheng chuan a ti kam nasa ve a. Chu tui kam avang chuan chu kawrah chuan hmanlai motor tih hriat tak mai a rawn lang ta tlat mai. A chhungah chuan ruhro pahnih an lo awm a, police ten an han bel chiang a, Sangkhazukua sawmsarih pakhat a Cherili motor bo ngei kha a lo ni a, ruhro pawh chu an thian dun ngei an ni tih fiah a ni ta thuai a, Cherili purse lo la tha reng motor chhunga an han chhar chuan thil chhui fel a ti awlsam zual hle bawk. A driving licence a lo la awm a, a gear hi third gear ah a lo la awm a, a light switch pawh a lo la in on a ni. Kum 42 hnuah chu khawkheng chuan police te case chinfel theih loh mi tam tak an lo rinhlelh phahna chu chu khawkheng chuan a rawn chingfel ta a ni. Zel tang rei. Paul Giddena chu rawl thar kum 17 mi niin 1994 leh 1997 inkar khan New York khawpuia hotel pakhat Bill Hope Hotel-ah tirhkah leh mikhualte bungraw kente lo chhuak hna thawkin a inhlawh ve thin a. Zankhat chu hotel-a mikhual pakhat tar lam tawh kum 73 mi William Jackson-a room-ah lutin puanin a up hlum a, pawisa tlem a laksak a ni. Ni hnih hnuah police ten an man chhuak nghal a, tichuan court in kum 20 tang turin a hrem ta a ni. A chhuah hun a lo thlen chuan rilru lam doctor ten rilru lam fel tawk lo niin an sawi a, zela rilru lam fel zan lo te an dahna hmunah an sawn ta a. Hetih hun lai chho hian police thian tha a lo ngah hman hle a, an chhuah vahna hmun hrang hrangah te pawh an hruai ve thin a ni. Kum 1972 August thla a chhuah zalen theih tawh tih court thupek chu hnialin a tleirawl chhuah tirh atanga zela awm tawh niin zel nun lo chu nun dang a hriat loh thu leh chhuak pawh ni se tumah pawnah chhungte belh tur a neih loh thu a sawi mauh mai a. Tichuan a tan chhunzawm leh ta zela May ni sarih 1980 ah court in chhuak turin a ti leh a, tar leh upa te enkawlna nursing home ah a lut ta a ni. Tichuan chhum lo chat lovin kum 70 a tang ta a ni. Kum 1987 khan kum 13 mi niin a boral zui ta a ni. Kum za tam tak tang tura hrem pawh an tam, mahse natna leh thil dang awang ten zelah an boral thin. Dam taka kum 70 chhum lo chat lova tang tling hi midang an la awm miah lo a ni. Bela chhuah lailawk te leh chan hrang hrang awanga pawn lam boruak tem lailawk an tan hun chhung belh khawma kum 70 tang tling te chu an lo awm mai thei. Ani record siam hi chu chhum lo chat lo a kum 70 tang tlang par ani a. A record hi ropui viau lo ma se ani anga pawn lama chhuak miah lo tang char chara kum 70 tang tling hi chu an la awm miah lo ani. October ni kwa sang ni pakwa khan Eufaula Oklahoma USA ah chuan Bobby kum 43 anupui Sherilyn kum 40 leh an funu Madison kum ruk te chu kara chuangin an chenna atanga kilometer 30 vel leka hla a mi in ram an lei tur en turin an in khalh chhuak a. An chanchin hriat zui tur reng reng awm lovin an bo pil ta hmiah mai ani. An motor erawh a bo atanga ni rei lo te ah hmuh ani a. An khua atanga hla lo te district dang pakhatah hmuh ani. An motor chhungah chuan a phone pawisa dollar singthum sang hnih leh an uite riltram leh tui hala thi lek lek te chu an hmu a. Sherilyn phone an han check chuan an fanu Madison-i thlalak an hmu a, hei hi a phone a thlalak hnuhnung ber ani. Hun a lo ral zela November ni 16 2013 an bo atanga kumli te meuh a ral hnuah sapel mi pakhatin ruhro pathum puitling ruhro pahnih leh naupang ruhro pakhat a chhara puitling ruhro te pahnih hi in sirialin an lo awm a, an bawk khup ve ve bawk ani. Mipa zawk luah hian kua hall pakhat silai mu verhna ni awm tak a awm nghe nghe ani. An DNA an han test chuan Pu Bobby-a te chhungkua an ni tih finfiah ani ta a. An ruhro hi an motor an hmuhna atanga kilometer 3 vel leka hla ram hnuaiah chhar ani a. An fanu thla an lakna lai ram hmun hi Police ten khawi lai nge a nih an hre thei lo a ni. Hre thei hlauh seng chuan an chanchin chhuina kawngah hian eng emaw chen chu a puih theih ngei Police te pawn an beisei a ni. Mahse, engmah hriat theih a ni bawk si lo. Kum in 2020 thleng hian an thih dan hi chhui chhuah a la ni ta lo zel a la ni. Naupang kum thum mi lek chu sahuan enin an kalpui ve a, chu sahuanah chuan gorilla an dahna hungna pal fencing ah chuan a lawn liam ta mai a, tui hualtu moat ah chuan a zut la ri bawr mai. A thawk ten an hmuh veleh gorilla pathum te chu an bawmah let leh turin an signal a, pahnih chu thuawih takin an let leh mai a, pakhat a pa upa phan chang a hnung zang hmul tuak var vo tawh silver back an tih ang chi pakhat erawh chu let phei ve ta lo chuan tui rikna lamah chuan a kal phei ta a. Gorilla chuan naupang chu kal chilin naupang chu a thut leh a pawt ding a, a din leh a nam thu leh thin a. Pawn lama mipui thawm ring tual tual mai bawk si, mipui hlauthawng sarak chel chul chuan gorilla chu a ti kawlh ta tial tial zawk niin a lang. Naupang chu tui atanga leia a khai chhoh hnu lawk chuan gorilla chu an kap hlum ta ringawt mai a ni. Naupang nu hi fate enkawl tha lo, tla dah lutuk sahuanah leh nghal tiin an sawisel nasa hle a, fa pawh nei ve tlak lo tih te leh a duh rum deuh te phei chuan thah hialah te pawh an vau niin an sawi a ni. DNA lam atanga en chuan gorilla hi kan chhung hnai tak niin an sawi a, sadang te ngaihtuah chuan gorilla DNA leh mihring DNA hi 195 atanga 95 a inang a, gorilla hi chi hrang pahnih species chi hnih an awm a, Eastern gorilla an tih kg 150 laia rit ni thei te leh Western gorilla kg 60 laia rit te an ni a, heng chi hrangah pawh hian a hran te leh chhawng pahnih an awm leh ve ve a, kum 30 atanga kum 45 an dam thei a, a ramsa ah chuan a dam rei pawl tak an ni nghe nghe a ni. Amelia Earhart, May ni 20, 1932 ah khawvela hmeichhe zinga Atlantic tuipui thlawhkhum hmasa ber tu chuan khawvel hmeichhe zinga khawvel helkhual chhuak thei hmasa ber ni leh tumin June ni khat 1934 ah Miami, Florida, USA atangin a thlawk chhuak a, tluang takin Brazil, Egypt, India, Burma, Indonesia, Australia, New Guinea ah te a chawl kual den den a. A lo plan lawk angin Guinea zawhah Holland Island pana July ni hnih 1937 ah a thlawk chhuak chu biak pawh theih a ni ta lova, vawiin thlengin a chanchin hi hriat zui a ni ta lo a ni. A chanchinah hian rindan pathum common deuh te chu a tla a a pil a niang, Japan sipai ten an man a niang tih leh Nikomuroro thlir karah a tang a niang tih te a ni. Ngaihdan pathumna Nikomuroro thlir karah a tang a niang tih hian mite khel leh sawi a hlawh bik hle mai a. 1940 khan he thlir karah hian luruh hmeichhe luruh nia a rinchhar a ni a, vawiin thlengin he luruh hi la dah that a ni. Pawl pakhat Tigar pawn 2007, 2010, 2012 leh 2017 kum te khan expedition a tira beisei ang engmah hmuh a ni lo. Tichuan 2019 khan National Geographic in Robert Ballard-a chu zawng turin an tir ve leh a, mahse ani pawhin beisei ang engmah a hmu zui ta bik lo. 1940 a an luruh chhar hi a hman hmanin zirchian a ni dawn, DNA an test dawn, a chiang tawh ang tih ang reng a khat tawkin mipui mit leh beng la thei turin thupui siamin an ziak leh thin a, mahse belhchian tlak tak a ni lo a nih hmel ta ber mai. Mithiam pangai te hnen atanga an thu chhuak reng reng hmuh tur leh hriat tur vawiin thlengin a la awm ta lo a ni.